Muana khan Leviticus bung 18 chang khat atang chang nga chhiar sela. Tichuan a thutum a thlarau lam chaw ah kan luh chilh zel dawn nia. Tin, Lalpa chuan Mosia bia a, Israel thlahte chu bia la an hnenah, Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni, in awm tawhna Aigupta ram mite tih ang kha ti suh ula, ka hruai luhna tur che u Kanaan ram mite tih ang pawh ti suh ang che u, an dan pawh zawm bawk hek suh u. Ka rorel te chu in pawm anga ka dan te chu zawhin in zawm tur a ni. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni. Chuvangin ka dan leh ka rorel te chu in zawm tur a ni. Chu chu mi in a tih chuan a nun phah ang, kei hi Lalpa chu ka ni. Aw, khalaia Pathian tawngkam kha mawi lutuk. Dan sawm hi a pawng pek mai lo, a pek dawnah thum hruai a nei tlat a ni. Chu chu min zui hial ro aw, ka a tawng dan kan kal hmang deuh khan kan zir dawn nia. In lo awm tawhna ti ro le. Aigupta ram mite dan chu zawm tawh suh ula, in va luhna tur Kanaan ram mite dan pawh in zawm tawh tur a ni lo. Kei hi Lalpain Pathian chu ka ni a, ka dan leh ka rorel te chu zawhin in zawm tur a ni. Chu chu miin a tih chuan a nun phah ang, kei hi Lalpa chu ka ni. Sinai tlangah tura Lalpan dan sawm a pek. Tichuan, a pek hma khan sawi tum a neih ber chu, In lo awm tawhna Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula, a ti a ni. Chu chu chhang kher kher ula ka duh chhan a awm a maw? Aigupta ramah hian Lalpa Pathian hian a mite hruai kir leh a tum lo tawh u. A hruai kir leh lo reng em kha? Hruai kir tawh miah lo. Mahse, engatinge Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula aw? a tih kher kher. A hruai kir teuh dawn loh ber te chuanin Aigupta ram dan kha zawm leh a hlauhawm em? Hlauhawm lo tru. An kir tawh dawn si loh chuan. Mahse Lalpa hian a hlauh loh sak nge a hlauh sak? A hlauh sak tlat si a ni. A chhan a awm ang em? Eng nge chhan a awm ang? In lo awm tawhna Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula aw a ti te hi kei ka rilru hian dek lutuk asin. A chhan chu Aigupta ramah hruai kir tawh dawn lo tih a inhre chiang dawn nasa si a, a hruai kir lo reng bawk. Engatinge chuti chunga hruai kir tawh lo tur ber Pathian chuan Aigupta rama an dan kha zawm leh a hlauh tlat tih kha ngaihtuah tham a lo awm alawm. Zawm tawh suh ula aw. In va luhna tur Kanaan ram mite dan pawhin zawm tawh tur a ni lo, a ti kher kher a. Engvang maw? kan tih chuan Aigupta ramah khan kum 130 lai an lo tang tawh. Kum 130 lai tang tawh si kha an taksa hruai chhuak mah se an rilru kha Aigupta ram danah a bet tlat em tih hi a hre tlat a ni. Enge chu chuan min chah kan tih chuan piangthar eng ang mah la, I pianthar hmaa Eden mizia pui kha nangmah hian la bet tlat a ni. Chu chu hman leh mai awl tak a ni. I hman leh vaih chuan Pathian nena indona a ni zawk. Kan fia em? Kan pianthar velin kan mizia hlui a bo duk a ni lo, a la awm reng. Chu erawh chu Lalpan hman leh a phal tawh lo a ni chauh zawk tih kha Pathian thu a ni. In lo awm tawhna Aigupta ram mite dan chu zawm tawh suh ula, in va luhna tur Kanaan ram mite dan pawh in zawm tawh tur a ni lo. Kei hi Lalpain Pathian chu ka ni. Chuvang ka dan leh ka rorel te chu zawhin in zawm tur a ni a. Chu chu miin a tih chuan a nun phah ang, a ti chauh a ni. An rin chuan a ti nge a tih chuan Thuthlung hlui chu rin vanga nun nge tih vanga nun? Kha kha chiang chu nakinah pawh a rawn thler phawk phawk lo aw. Pathian thu hnukpui zel a nei. Thlung tharah chuan ring la i nung ang a tiam kha. Thlung tharah chuan ti rawh i nung ang, eh thlung hluiah chuan ti rawh i nung ang a ti tlat a ni. Kha kha. Ang re re chu tawh nge tur? Tur. An la nung lo tih a chiang mai em? Inzawm chuan in nung ang a ti a, ang re re chu la tih loh, la nih loh a ni. Chuvangin Pathian thu hi a nihna tak sawi lawh lawh ila zan hian Pathian la ring miah lo hnam nge Lalpan dan sawm a pek ring tawh hnam te a ni chuan nung tawhin nge Lalpan a treat nung lo angin a ti tlat alawm. In nung ang a ti chauh sin tiro u. Chuvang mihring hian Pathian a ring thei lo a ni ngawt lo, a inring nung zo lo a ni zawk. Mihring hian Pathian a thlang thei lo a ni lo a, a inthlang thianghlim zo lo a ni zawk. A thlan Pathian thianghlim mahse a thlangtu thinlung in tawh thianghlim lam pan miah lo. A dik em? Kha kha chu kei chu kan phat theih ka ring lo tlat nia. Hei hi. Chuvangin in lo awm tawhna Aigupta ram mite dan kha zawm tawh suh ula. Ka hruai luhna tur chu Kanaan ram mite dan pawhin zawm tawh tur a ni lo. Kei hi Lalpain Pathian chu ka ni. Ka dan leh ka rorel te chu zawhin in zawm tur a ni. Chu chu miin a tih chuan a nun phah ang a ti a ni. Ang a nih ngat chuan la nung lo ṭitin a ṭit tlat. Tiraw u, chu chu eng nge kan sawi tum? Pathian ring lo hnam Lalpan a hruai lo a, ring mek hnam a ni. Mahse nung tawh enin a en lo tlat. Chu tawh mihring thinlung hian Pathian a ring thei ngawt lo a ni lo a, a ring thei lo a ni ngawt lo a, a inring nung zo lo a ni. A thlang thei lo a ni ngawt lo a, a inthlang thianghlim zo lo a ni. A thlan chu Pathian ni mah se, a thinlungin Pathian lo a duh a bang thei lo. Pathian pawh duh, a ten zawng pawh duh ru kan ni thin em? Zep miah loin. Kan duh ruk thenkhat te chu sawi chi loh kha awm ve em kha? I nei ve em? I nei ve em? Umm. In hming ka hre lo kha ten tih deuh mai loh chuan. Kha ti deuh khan zir ila Pathian tu chu hlawk tlat mai ni. Tichuan inzawm chuan in nung ang a ti a. Engzah nge pek dawn kha? Sawm a pe dawn ta a ni. En en keu rawh aw. Awt suh tia tang tan teh ang. Awt suh a ti a, aw hi thil tih nge thinlung lam? Thinlung lam tiraw? Chutia ni chuan Pathian chuan kan tihsual chauh nge a do kan ngaihtuahna sual pawh? Kan ngaihtuahna sual pawh a do teh chiang em? Umm. Chu leh min chhang zel ula ka duh danah tak chuan awt suh tih hian kan thil tih nge thiam loh a chan tir kan ngaihtuahna kan ngaihtuahna tiraw ring deuh deuh chhang rawh u. Awt suh tih hi kan thil tih a ni lo a, kan ngaihtuahna lam ro daltu a ni. Mahse awt suh a ti a, awt a reh ta nge aw hmang kan nih zel ang. A nih leh ka zawt zel ang chauh a, awt suh kan ti phawt anga an tlin chuan a tha, an tlin lo leh pawi lo a ti vel ang nge kan tlin lo ang tih a hre sa ang. Uang miah loin a hre sa tawh. Chutia ni chuan bawhchhiat atan nge min pek kan zawm atan. Ha? Zak miah loin. Ha? Kan bawhchhe vek dawn tih a hai ang em? Hei lo ang. Mihring hre fai vek lo tuin nge dan hi min pe hre fai vek tuin? Hre fai vek tuin tura dan sawm min pe. Chutia nih chuan zawt sawi tawp mai ang u. Kan zawng atan nge min pek kan bawhchhiat atan? Tlat mai a. I hrethiam ang unaupa. A ril tiraw? Chuvangin a do duh chuan do tham kan zir a ni Pathian thu hi. Hrefiah thiam tan erawh chuan malsawmna tling kan do a ni. Kan kan zir a ni. A dik tak chuan. Chu chiang che. Awt suh a ti a, a Lalpan awt suh a ti em mai khaw nge kan awt lo mai nge ti thei kan awm em? A ni leh awhna hi zir chawp nge pianzia? Pianzia. A nih chuan sim theih nge sim theih loh? Umm. Tlat mai a. Tichuan anih chuan an bawhchhe ngei dawn tih a hria nge? Ha? Hria chutia chuan zawm atan nge min pek bawhchhiat atan? A ti na. Zawm atan. Ani leh zawm theih nge pek zawm theih miah lo. Kha chutia nih chuan ngaihtuah tam a awm a ni. Tlat mai la. I zawm chuan i nung ang a ti tiraw? Mahse zawm theih a pe leh si em? Kan peih lo nge kan zo lo? Kan zo lo. Tichuan kan sawi lawk anga muan an lo zawng vat sela, Tirhkohte thil tih bung 15 chang sawm kha en lawk teh le. Ngun takin chhiar rawh se, lo ngaithla ang aw. Si ro an a ti e, Tirhkohte thil tih bung 15 chang sawm. Chutichuan min thlahtu leh keini Chutichuan min thlahtu leh keini zawh tawh loh nghawngkawl kha tunah zirtir hote chunga nghah tumin engatinge Pathian fin in hnial kalh le? Aw tawk e. Min thlahtu leh keini zawh tawh loh nghawngkawl a tiam kha. Chutia nih chuan kan zo lo tih hre loin nge min bah tir hre sa in keini chauh nge zo lo min thlahtu te pawn. Chutia nih chuan zawm atan nge min pek bawhchhiat atan. Huai deuhin aw hi zir chawp nge pianzia? Pianzia sim theih nge sim theih loh? A nih leh aw nei nei lo ila mi ang nge kan ni ang mi a? Kha. A nih leh mi at nge tha mi an ve? A mi an lo nge tha mi an? A nih zak biak lo min chhang zel teuh aw. Kan mi anna hian Lalpa thu hi a rem nge a do tlat? A do tlat zep tur a awm lo. Awt suh a tia aw hmang kan nih zia harh chhuak a, awt a ti reh pha miah lo tih hi Pathian thu a ni tlat mai ni. Awt suh a ti ringawt a, aw a ti reh miah lo tih chu kan hai ka ring lo. Amah chu awt suh a tih vanga awt nge kan nih kan awt sa. Kan awt sa. Chu chu a hai ang nge hai lo ang. Chute nih chuan bawhchhiat atan min pe tih a zahthlak nge zahthlak lo. Zahthlak lo tih hriat tur an e an do mai thei hrethiam lo chuan mahse chhut chiang se an do phal ka ring lo. Mi sawi anih avanga haw hrim hrim chi hi chuan awm ve. Mahni sawi chauh dik a ngai chi hi mihring chuan awm ve tho. Mahse a mi ngaihdan leh mahni ngaihdan dah tha Pathian thu tum tak zir duh tan chuan a fiah a ni kan thusawi hi. Bawhchhiat ngei ngei tur a pe a, bawhchhiat ngei ngei tur a pek tlat avangin bawhchhiat a nih theih nan suh leh rawh a ti a ni. Ka sawi tawp mai nge, tih tum kan nei nge kan tlaw zia chian tih tum kan neih loin tih tum kan neiin kan tlaw zia chiang thin tiraw? Chu chu tih tum kan neih hian kan tlaw thar nge kan lo tlaw sa? Kan lo tlaw sa tawh a aniam kha, kan tlaw zia kha tih tum kan neih chiah khan a chiang ta a ni. Chuvang Lalpa Pathian hian tih tum nei turin a phut tlat mihring hi. A dik em? Awt suh a ti a, aw a reh ta nge aw hmang kan ni zel ang dawn chauh. A ni leh aw nachang te hre lo der ila mi tha nge kan niang mi a? A ni leh mi an nge tha an loh? A? A an an leh kan mi an na chuan Lalpa rem nge a do a do chu chu kan thil tih chauh hian nge do kan zia pawhin in fiah thiam te kha khan nia in chhui ve kher kher ka duh zawhna ka pek mawlh mawlh chu kan thil tih sual chauh hian a do lo thil tih suala Pathian kan do nei chu Kristian lo pawn an do thiam an haw ve lutuk Mahse kan zia reng hi Pathian do zia a lo ni tih zir ngam hi an vang khawp mai. Kristian in tite zingah pawh zir chhuak thei lo an tam lutuk. Kan thut mai mai nilen chuan kan zia awm emaw kan ti mai tiraw? Mahse thu mai mai nileng te thinlung hi a thu mai mai lo fo em? Kan taksa a thu ngawih ngawih mahse thu ngawih ngawih thei lo in kawl ve em? Chutiang nih chuan mi an nge tha an loh. A mi an nge tha an loh ani leh awhna kan neih te mi kan an loh vang nge kan an ve vang kha ka la hriat reng chu Tahan-ah biakinn an sa a hmanhmawh thlak deuh a sa khan nia kawngkamah mistiri pakhat senior tak hian ban tur a tan a ni a tan huau huau a tan huau huau a a thianpa pa upa lam ve tho khan a tupa va pawm Ente thian a, ka tupai a pian tir atan a tap miah lo nia va ti. A thianpa chuan a lo en loh loh a, a tawng thei dawn lo nia nge? A lo ti a, haw vang vang mai ni. Vawikhat mah tap lo ringawt chu mi ngaihtuah awm a ni tlat. A ni em? Umm. Chuvangin ru lo chu a zia awm a, awt na chang pawh hre lo leh zel phei chu thatin a daih lo, a ta ngai tihna a ni. A tawng thei dawn lo nia nge tia haw vang vang mai a ni tih Pathian thu a ni. Ta chang chuan zir chiang chat chat la kan thu mai mai pawhin kan lo tha chuang em? Tha chuang lo. Ka thu mai mai hian ka thil tih chuan Lalpa a do lo thei. Mahse awt suh tih thu hi chu ka zia hian a do tlat a niam kha. Umm. Awt turin tan lak a tul em? A ni leh awt lo turin tan lak a sawt si em? Sawt lo. He ka tupai en mah teh a pian tir atan a tap miah lo nia va ti vel a, a uang lutuk khan, a chhuang lutuk khan a thianpa chuan a tawng thei dawn lo nia nge a lo ti a, haw vang vang mai. Tap tlem naupang chu a tha mai thei, vawikhat mah rak lo ringawt chu a fel lo thei tlat. Infiah mai em? Ru lo mihring chu a zia awm a, awt pawh awt nachang hre lo leh lutuk kha chu a fel lo tihna a ni. Kut zaizira biak ngai deuh chi tihna an dawn tlat mai a ni. Chuti nih chuan dan hian min ti tha nge kan sual zia ti chiang? Umm, kan sual zia ti chiang. Awt suh a ti a, kan zo der a. Ru suh a ti leh a, hei pawh hi kan tlin ngut em? Tlin ngut lo. A fih em em na chu kan aw lo nge kan ruk, kan aw te. Kan aw te tiraw kan ruk nge nge? Umm. A in unau tlat mai tlat mai na. Aw na chang pawh hre lo chu mi ngaihtuah awm a ni. Ruk na chang pawh hre dawn lo. Kan aw lo ru lo in kan aw te kan ru tlat a, a inzawm ru tlat tih hi Pathian thu a ni. Khawvelah chuan mi awt mai mai an man ngai em? Engatin man a ti a awt alawm ti se a hau kan ti ngawt ang. Mi thil awt a ti se lo. Mi thil awt mai mai an man thei lo, Pathian thu erawh chuan awt atangin min man tam daih tawh. A chet theih miah loh tih hi Pathian thu a ni. Awt suh hian ka ngaihtuahna a do a, ru suh hian ka thil tih sual a do. A dik em kha? A chet theih loh hrim hrim tih hi i chhinchhiah ka duh tlat mai a ni. Pakhat lehah chuan uire suh a ti a, tu pawh ti teh u le. Ngaihchaka melh chuan uire ni ka ti. A filim thei em? A filim thei em? A taka rehna atan chuan kan filim ni a tam mahna. Amaherawh chu ngaihmelh ah hian filim ni kan nei em? Nei em? Kan lo ngaihmelh tawh chauh nge pawi kan la melh leh tur hi? Ha? Kan la melh leh hmel em? Hmel em? Zawm ro tia lawm kan zawm loh te chu engah nge min pek ang kan ti thin a, a at thlak lutuk. Rawh tia vanga kan tih tur a ni lo a, kan tlin loh zia kan hriat theih nan rawh min ti a ni zawk. Ka thut mai mai hian ka tlaw zia ka chiang lo keimah pawh. Mahse phut ka nih a thil tih tum ka neih chiah hian ka tlaw zia leh ka chak loh zia chiang thin. A dik em? Min phut chiah hian kan chak lo ta nge kan chak loh zia a fiah? Kan chak loh zia a fiah. Min phut chiah hian kan nawi ta a ni lo a, kan mawl ta a ni lo a, kan mawl zia chiang ta tih hi Pathian thu a ni. Tuin emaw i thu mai mai lai kha ngawi teh, thlawhna va khalh lawk teh, thlawhna khalh tu kan mamawh lawk rawn ti sela. Thlawhna va khalh rawh le a tih chiah khan a ti tlaw che a ni lo a, i tlaw zia kha kha thupek khan a ti a hai lang ta a. A hai lang chauh a ni lo a, min thiam tir chuang lo a ni. A dik em? Awt suh tih hian min ti awt ta a ni lo a, aw hmang ka nih zia a ti lang ta a. Ru suh tih hian min ti ru a ni lo, ruh hmang ka nih zia min ti lang a. Uire suh tih hian min ti uire a ni lo, ngaihmelh a khat ka lo ni e. Ka sawi tawp mai u, ngaihmelh te hi zir chawp nge pian zia. Kha mi ni atang chiah khan ngaihmelh ka thiam tan ti thei kan awm em? Awm lo. Kan thiam hle si em? Ha? Kan thiam hle em? A sim thei em? Tin maw? Kan sim ve ngai te khan an ti a. Ngaihmelh te sim dawn ila ti ngaihna awm hlei nen. Damdawi rah min phur min phur mai tur a sin. Enge a natna te ngaihmelh a nei lo ti ang. Nei tura min enkawl ziak kan ngai mai thei a ni. Vang thil thu buai thlak ngaihchak a melh chuan ui reng. Pawn lam lang the ka tlin mi tam mahse chhungril ah tlin ka lo nei lo tih hi kan phat theih ka ring lo tlat mai a ni. Tak tak ah chuan awt leh ru hi a in unau deuh tiraw? Chuan awt leh ru a in unau, ngaihmel leh uire a in unau leh em? Unau leh tlat. Khawvel chuan a taka rel chinah tawrh misual an chhiar. Mahse Pathian thu chuan ngaihmel atang tawrh misual a min chhiar tawh. Khawvel chuan ruk chinah lungin an tan tir a, Pathian chuan awt atang khan lungin min tan tir daih tawh tih Pathian thu a ni. Chuvang Kristian hian Kristian hi kan hre lo thei tlat. Kristian te zinga hming tel siin Kristian thurin kal hmang hre miah lo kan awm tlat tih hi Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. A taka kan ruk loh te chuan tih te chu sakhaw dang pawn kha kha chu an lo do thiam lutuk. A taka ru chin do chu sakhua te, kan ruk hma kan awt do tu chu Kristian te. A taka re do tu chu sakhaw dang. Ngaihmelh atanga do tantu chu Kristian te a dik em? Ka Pathian thu a ni. Chuvang che tur kan awm lo, sawi tur kan awm tawh lo tih hi Pathian thu a ni chat chat mai a. A la duh tawk lo a, tual i that tur a ni lo a ti leh a, tual that suh. Mahse Bible chuan tual that suh a ti na a, a thutlung tharah chuan a unau chunga thil a ur chuan tual that a ni ka ti. A unau a huat chuan tual that a ni a ti leh a. Ur te leh huat te hi lawmi thahna bul chu lo ni reng kha. Hlim tak hian tual an lo that lem hlei nem mi hian. Ur tak leh haw tak hian an that a ni zawk. Chuvangin ka thin a ur theih chuan that thei nun ka lo nei ve reng mai tih Pathian thu a ni mai. Nuih reng hi a tha lem em? Engtik lah pawh nui khuk khuk mai la fel ang em? Fel lo ang. Kan thir a ur ve thei te lawmi mi kan an ve na. Zanah te nui uk uk reng mai la maw Thangharh apiang hian. Zingah ten keh nuai nuai reng mai ila. Kut zai zir min be mai ang mi in. A fel lo. Chuvangin thin a ur chuan tual a that ve thei. A thu a zir thin kan ur ve thei te mi kan an ve na lawm lo ni lek zawk. A dik em? Umm. Ani chuan mi an nge tha an lo. An a. Ani chuan kan mi an na chuan Lalpa chu a rem nge do si. Ani chuan engti awm nge tha ber. Zawm tum nge sawt tum lo. Thina ur tlat chuan that thei dinhmun a rawm ka lo din reng. Huatna ka neih tlat chuan that thei dinhmunah ka lo ding ve reng mai tih hi Pathian thu a ni tlat mai ni maw? Hei hi a ni khawngaihna mak tak atanga man loh chuan pawi em em chu Pathian thu a ni bur mai ni. Tiain a awm lo. Kan zir dawn a tin thuthlung tharah kan luh chilh zel dawn ta a. Chu mi khawpa chuan a tlin der mai vanram a kai. A tan chuan Isua tul ve lo tih hi vawi khat mah awm lo. I zawm chuan i nung ang a tia lawm tiin a ziak lo ka ti lo. I zawm chuan i nung ang ti mah se thuthlung tharin engtinge tih tih kan zir leh dawn a ni. A, chu mi khawpa chu dan sawm a zawm zo a, a tan Isua thih a tul ve lo tih hi a awm thei em? Isua'n thih sak a ngai ve lo tih hi a awm ve thei em? Awm thei lo. Tlat mai a ni. Chuvang zir chian a dawn lutuk maw? Chawlhni ser rawh a ti leh a, chawlhni chu lo chawlh tawp mai tur tur aw. Umm. Ni chhuah atang ni tlak thleng in i chawl ang a, meikhu pawh chhuah tur a ni lo. I ran pawh chawl anga i hlawhfa pawn chawl tur a ni, a ti dap a. Mahse, chawlhni hi kan taksa in serh mah ila, chawlhni ah hian awt a chawl em? Chawl lo. Thinur a chawl em? Ngaihmelh? Chawl lo. Duham? Chawl lo. Duham chu milem biakna a tiam kha. Chutiang chuan serh nge tangkai serh lo. Huai deuh in ser nge tangkai ser lo? Ser lo. Aw. A sa chu chawlhni ah chuan meikhu pawi chhuah tur a ni lo a ti a. Tuna chawlhni dik hmang ni a inhria pawhin an chhuah tho tho chiang khawp mai. Chawn chhum tlat. A niam kha. An ni dik ka inzawn siak a, Sabbath nge dik Sunday tih te kan tlan kan tlan tawh a ni. Mahse eng ni pawh dik in hria in hmang mah la. A chawlh dan turah i fail tho tho. A ni dik nia ngaihtha mah la, a hman dan turah tan i fail tho tho. Pakhatna. Pahnihna ve thung chuan meikhui chhuah si, chawi ei si, tui in si, i ran tui pe bawk si. A theih loh. Chu chawl a ni lo. Chawlhni a awt a chawl si lo. Chawlhni serrawh titupa khan tiraw awt suh titu a inzawm vek alawm. Chawlhni serrawh titupa khan a unau huat chuan tual that a ti a, chawlhni a thin tur a bang em? Bang lo. Ngaihmelh teh. Ai ai ai. Pa pakhat ka zawt a, chawlhni a ngaihmelh i nei em ka ti a, kei chu ka ti fuh zawkin ka hria a ti. Engvang nge ka ti a, a inchei nalh thei em alawm. A ti tlat ei ni. Zir chiang tak tak rawh, i rin aiin a pawi, zir loh a pawi, hriat fuh loh pawh a rap thlak. A ni dik leh dik lo te kha han buai teh reng a nia aw. A pawi dawn a ni hei hi chu. Pawi tak a ni. Milem be suh. Duamna chu milem biakna a ti leh a. Duam lo kan thei em? Kan thei lo. Kan han duam zia te lah hi pa pakhat duh thuan sam tir a duh au lutuk a. Kei chu ka duh ber chu hman sen loh pawisa neih phawt a, chumi hman sen loh pawisa chu khawih chet ngai miah lo a hman chawp neih. Hman sen loh neih tawh pawh kha mi hman sen loh kha khawi chen ngai miah lo a, hman chawp neih nghal. Ka duan thin. Milem be suh an ti tih hre tawh, kei erawh chu duham na chu milem biak na a ni a ti a. Kan duham zia te lah hi tiai la awm lo. Ka zah em em dik ka tih si chu Sangni leh pahnih kum khan Aizawlah Varapa Hall-ah crusade pui kan bei a ruaipui. Kan zo kha biakinn dangah min ruai zui. Tia kan chhun chawl kha ka pum a na thut. Doctor hnenah min phur vat. An thla phang vel tuk. Ka thlan tui khan mi leih zawih zawih a, ka tawng ngam tawh lo a ni, a nal vel tuk a. Tikhan mi ngaithla, a dek, mi ngaithla, a hmet. Tawkfangah chuan a room ah a va lut. Nula pahnih hi hmanhmawh em an rawn chhuak, thil hi an rawn herh hawng kal pah hian min rawn hmuam tir pawp mai a, an tlan leh daih a ni. Minute 15 vel an room a an va bo hnuah an rawn kir leh, a chhakna a rawn keng, ka pu rawn chhak rawh le tia kei ka lo lem vek si. Ka va han zak ber e aw. Damdawi emaw ka ti amaw? Khatia min hmeh vel tawh avang khan, khatia min dap min dap vel tawh avang khan hei va pe ro a ti emaw ka ti. Damdawi chei ka lo chei ka lo lem duak mai a. Rawn chhak rawh le a tih khan ka lem vek ka ti. E engtin maw? Tia ka lem vek ka ti. An pawi ti hmel lutuk khan a fel lo dawn nih hi ka ti a, a pawi viau em mi ka ti. Pakhat zawk khan a pawi chu pawi lo a, an lem ngai lo chu a ni. Damdawi a ni lo, ka nat zia enna tur hmanrua mai mai a ni. Dan sawm hi en vang vang rawh, damdawi a ni lo, Eden natna damdawi a ni lo. I nat zia hrilhtu che a ni zawk. I result lo puan saktu che a niam kha. Khami min muam tira kha chhak leh tur a lo ni. Ka pumna kha natna satliah a ni lo ang tih a lo hlau a, na lutuk kha maw. Endoscopy lak nghal a tum lo niin. Khami a an hnawh luhna tur thil tinaltu vel mai mai. Phak zet mai nal duak mai hi nia. An tui lo em em khawp a. Ka nat zia en na hmanrua kha in damdawi che in ka chei a ni. Eden tlukna nat zia hi Sinai tlangah a hrilh che a ni em? Mahse a en na hmanrua kha dampui kan tum kan tam lutuk. A zahthlak lutuk. Ka va han zak ber kha mini kha chu. Doctor room ah ka va lut kha doctor lah khan TV ah milo hmu vek niin ka lem daih ka tih lai vel kha i damdawi ei chu i ngei em ka duh bik lo a a ka ei cho ania ka la hre bik lo ka a za thlak kho i zawm chuan i nung ang chu tinah se chuti mai chu a lo ni lo tih thuthlung tharah kan zir zel dawn a ni. An zawm a, chumi khua mite chuan chumi khawpa chuan a zawm a, a tan Isua thiah tul ve lo tih vaikhat mah khawvel a awm thei lo. Awm pawh awm do do zel. A awm lo tawh ang chiah khan a la awm lo dawn zel bawk tih hi Pathian thu a ni tawp mai a ni. Chuvangin Bible a tia lawm tih ngawt tur a lo, a sawi dan zawk tum kha hriat ngai. Kan chhiar chat chat dawn a ni. Aw le Muan han chhiar teh le. Rom mung sarih changkua atang khan. Tin, hmanah khan kei dan lovin ka nung a, nimahsela, thupek chu a lo awm ve leh sual a lo harh a, kei chu ka thi ta a. Tin, nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta a. Sualna in thupek avang chuan remchan lai hmuhin mi bum a, Thupek chu hmangin mi tihlum ta a ni. Chutichuan dan chu a thianghlim a ni. Thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni. A nih leh thil tha chu ka tan thihna a lo ni em ni? Hnai lo ve, sualna chu ka tan thihna a lo ni ta zawk a ni. Aw tawk e, a van mawi e aw. Hmanah khan kei dan loin ka nung a, nimahse thupek chu lo awm veleh sual a lo har a ti a ni. Thupek a lo awm veleh ka sual ta a ti lo tawh, sual a lo har a ti a ni. Hei awt suh tih veleh ka awt ta a ni lo a, awh hmang ka ni zia harh chhuak kan fim. Darthlang ka en veleh ka hmai dum ta a ni lo, darthlang ka en veleh belmang kai ka nih zia a lo lang ta. Belmang kha nge huat awm zawk darthlang? Belmang tiraw? Awt suh tih nge ngei awm zawk awh hmang mi zia? Infiah zel em tikhan? Tehkhin a ka sawi lawk ngah hman lai mi deuhah khan lo mithlau la maw? Thingfak kan tuah lai kha. Thingfak tuahin nu in ei rawh a bawl a, a tul hle a, a hmai belmang a kai a. Belmang ka kai tih hre lo khan a buai hle a, dar 11 velah khan pindanah a va lut a, dar hrang hmah va ding a, a lo dum nuan a. Belmang a kaina hmun chu dapah ni mah se, a hmai a dum tih hriatna chu pindanah daih a ni. Suala kan tlukna chu Eden huan tiraw? Mahse kan sual zia lo lanna chu Eden huan ah nge Sinai tlang? In fiah zel em? Kha ti khan Pathian chu man ang che u aw, man mawlh ang che u pawimawh lutuk a nia. Eden huan ah tlu lo ila Sinai tlang ah kan sual zia a lang ang em? Lang tur awm lo tiraw? Tapa khan belmang kai lo ila darthlang avangin ka dum dawn chuang lo. Tapa belmang kha tapa vek a fiah zo lo. A ni em? Tapa ve darthlang kan hu ngai si lo a. Hetah pindanah ka va lut a, darthlang hmah ka va ding a, a lo dum nuan ta si a. Mahse, darthlang kha mi tidumtu a ni lo a, ka tap result min hrilhtu a ni. Eden huan bawhchhiatna pawizia min hrilhtu chu dan sawm tiraw? Sinai tlangah chiah tiraw kan sualzia chian? Chuvang Paula'n hmanah khan kei dan loin ka nung a, nimahse thupek a lo awm veleh sual a lo harh a, kei chu ka thi ta. Tin ti teh u le, nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta. Nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta tih awmzia tak chu i zawm chuan i nung ang a ti a ni. A niam kha thung hluiah khan. Mahse zawm an tum tak tak chuan thihna tur vek a lo ni ta a. A ni leh dan chu a tha a, thupek pawh a fel a, thianghlim a ni kan tih si chuan thil tha chu mi ka tan thihna tur a ti leh a. Paula hian zawhna a siam reng reng amah Paula buai a ni lo. A thutum a ril lutuk a, buai tura mitthla dah tlat zel. Dan chu a tha i ti bawk si, thupek pawh a fel a thianghlim i ti bawk si, thil tha chu maw kan thihpui dawn titupa a awm theih tlat. Mahse hnai lo ve, sualna zawk hi ka tan thihna a ni. Awt suh tih hi thil tha a ni ka thihpui dawn lo. Awt lo thei lo misual hi thi tlak ka lo ni zawk e. A fiah em? Umm. X-ray an la a cancer lo lang huam a, a thihpui tak chu X-ray kha nge a thihpui cancer? Cancer a thihpui a ni. X-ray a lak vanga cancer a ni lo. A lo cancer tawh thu kha tiraw X-ray in a tih lan. Dan sawm avanga misual kan ni lo, kan sual tawh zia dan sawmin a hai lang a, kan thihpui tur tak chu sual man thihna hi a ni. A fiah em? Umm, chu Pathian thu a ni. Cancer vei a thi a tak tak ah chuan a X-ray a la kher kher alawm an ti ngai em? Ngai lo. X-ray chuan a ti hlum lo. Thihpui tlak na a neih zia erawh chu a puang a ni em kha? Dan sawi hian tumah hi mei dil ah min thlen dawn lo, min ti hlum dawn lo. Sual man thihna ka bat zia erawh chu a ti lang tu a ni tih hriam che. Pawimawh tak a ni. Chuvangin che tur thlawt ka lo awm lo tih hi Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Tichuan Rome bunga en leh la chang 12 13. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a, chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a, dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, Dan a awm si loh chuan sual chu suala ngaih a ni lo. Aw, ka duh mang e. Kan vaiin i ti hial teh u a, dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a. Kha, dan nge upa sual? Sual a upa daih tawh. A chhan chu tualthat suh tih hma khan tawh kai nan a bel a thah daih. In fiah mai em? Chuan khawvelah dan a awm hmain sual a awm tawh. Nimahse dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Sual chu ti tawh mahse sual a ngaih a ni lo. Khawvel an dan a awm hman sual a awm tawh. A van ri le aw. Awt suh tih hma hian awt a awm daih tawh. That suh tih hmain Kaina leh Abela that daih tawh a dik em? Ru suh tih hma hian ruk a lo awm daih tawh. Ui re suh tih hmain ngaihmelh a lo awm daih tawh. Ti Pathian tu a ni. Sinai tlangah chauh dan sawm a pe nia. Sual chu Sinai tlang ange a intan Eden huanah. Infiah tawh em? Chuvang bel mang ka kai chu tap kawmah a ni mahse bel mang kaiin tapah ka tei ka tei a, darthlang kan dah kher lo avang khan bel mang kai ka nih ka hre thei lo. Mahse pindanah ka va lut a darthlang hma ka din chuan tapa ka result kha darthlangin min lo hrilh ta a. Min ti dumtu a ni lo ang chiahin min ti faitu a ni lo. Dan sawmin min ti sualtu a ni lo ang chiahin min ti fel lo. Tu fa mah a ti fel lo. Ti Pathian thu a ni. Ka sawi rawt mai nga hnial tu an awm leh mai thin. Bible hi e mak deuh asin. Fiah lutuk hnial tur awm lo ka sawi ka bawk ka tih pawhin hrethiam lo a awm tlat zel. Dan hian min ti fel ta se Isua ka felna tih hi a tul ang em? Tul lo. In fiah mai em tikhan. Dan hi felpui thei ta ila Isua tlan kan ngai ang em? In chiang tawh em? Pathian thu a ni. Kan fel zia nge a tih lan kan fel loh zia. Mahse a dana kha fel si em? Kha in fiah tawh em? A dana kha chu fel a, a tih lan mihring hi kan fel loh zia a lang tlat si tih hi Pathian thu a ni rawih mai ni. Pawimawh tak a ni. Chuan chhiar leh la Rom bunga chang 20. Tin, sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Aw, a mawi mang e. Kan vaiin aw, tin, sual a lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Chhang kher kher teuh aw, sual a reh nan nge sual a lan leh zual theih nan? Infiah teh em? Chuvangin natna neih ai chuan natna lan vat kha a tha zawk. Lang lo enkawl theih tawh si lo khawpa pawi a awm thin. Infiah em? Chuvang ka ti thin, dan hi khawngaihna chu ni miah lo, mahse khawngaihtu rilru atanga min pek a lo ni. Kan nun hian meidil a hawi tlat tih kan hre lo, Lalpan a hre chiang si. Chuvang kan sual hi keimahni hriat chauh tawk a ti lo, ama hriat pawh tawk a ti mai lo. Mihring pawh hian hre ve ngei se min duh. Kan chiang em? Ka hre ang che. Kan sual kan hria lo tlat alawm tih hi Pathian thu a ni tlat mai a ni. Maw? A pawimawh a ni. Sual ti leh teh u. A lan leh zual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Darthlalang chuan hmai dum lo a ti dum lo, hmai dum a ti lang a niam kha. Hmai dum a ti lang a, kan faipui miah lo na a tangkaina em em ve thung chu tui hmun min ti ngai. A dik em? Tui hmun min ti mamawh. Dan tangkaina em em chu khawngaihtu min ti ngai. A fiam, khawngaihtu min ti mamawh. Khawngaihna ngawt lo chuan meidil ka hawi sa, kawng dang ka nei lo tih min hriat tir tih hi Pathian thu a ni tawp mai a ni. Chuvangin min hnialtu an la awm lo na kan sawi leh law lawng e. Dan hi khawngaihna a ni lo mahse khawngaihtu thinlung atanga pekin kan awm a ni. Khawngaih deuh mai pek kan ni. A chhan chu Eden bawhchhiatna avang khan kan nun hian meidil a hawi tlat a. Meidil hawi tlat nun ka nei tih ka hriat theih tlat lo vangin Lalpan hria se min duh a ni. Chuvang kan sual zia hi thil sual bawkin nge a tih lan thil tha hmangin dan chu tira ule a tha a, thupek pawh a fel a, a thianghlim si a. Thil tha hmangin tiraw kan sual zia tih lan kha kha Pathian tun a sual vang nge min khawngaih vang. Inchiang tawh em? Ka ti te te khan lawm ka duh em em mai ni. Damdawi lo lo damdawi chei ai mah khan a zahthlak zawk daih thin ang. Tunah pawh hian ka damdawi ei sual chu ka la hre reng a hmun kha maw. Min phurtu ten thu ve thap sia an zahthlak zia chu zahthlak tak a ni. Khawvel an dan awm hian sual a awm tawh. Maw? Tin sual a lan lehzual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Sual hi Lalpan tawk a ti mai lo, tih lan lehzual sak min tum. Tih lan lehzual a nih theih nan dan min pe ni zawk e tih hi Pathian thu a lo ni reng mai kan ti a ni. Ngawi teh a chian chu chiang teh e. Sual tawh loh nan nge sual lan lehzual theih nan? Umm. Chuvang heng te te hi Pathian thu zir tan chuan zir thlen law law a lo tul mang e. Sual a lan lehzual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Sual hi pawi ber lo, a lan loh hi a pawi zawk. A niam kha Pathian thu tum a ni e, kan ti lo thei ta lo a ni. Tichuan chhiar leh teh ang aw. Rom bung thum chang 20 kha. Chutichuan, dan thil tih avangin mi tumah a mithmuhin thiam changin an awm lo vang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. E, a mawi chu mawi teh e. Dan avangin ti rawh u le. Sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Sual tawh lo nge lo awm sual hriat famkimna. Min ti tha zawng chuan tangkaina nei thlawt lo tiraw. Min ti fel zawng chuan tangkaina nei thlawt lo. Mahse kan fel loh ai chuan kan fel loh zia kan hre lo hin lawm i pawi zawk. In fia em? Ka ti tak tak khawvelah pawn mawl ai chuan ka mawl tih hre lo a hi a pawi zel. Mawl tih inhria chu kan puih theih. In awi zawng em? A la changkang lutuk mawl tih inhria hi chu. Mawl tih pawh inhre lo leh zel hi chu a har a ni ber mai. Kan thian pan ka hang hi chu a pawi lo a, ka tle kher kher hi chu a pawi a ni a ti a. Kan mawl ai chuan kan mawl tih kan hre lo hi a pawi zawk, puih kan theih tlat lo. Chuvangin dan avangin sual hriat famkimna lo awm si a, a tih te a mawi mang e. Dan chuan that famkimna keng loin sual hriat famkimna keng a ni tih hi Pathian thu a ni. Chutia nih chuan dan thil tum hrethiam tawh em? Hrethiam tawh. Engvanga min pe nge tih zir chian a ngai maw? A ropui ka ti lutuk kei chu. Le, Bungli chang 15, Rom Bungli chang 15. Dan chuan thinurna a siam si thin a, dan awm lohna erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo. Aw, tawk e. Kan vaiin dan chuan thinurna a siam si thin. Enge a siam thin? Amah kha dan kha a tha lo nge tha kan ti kha? Tha kan ti. Dan chu a tha a mahse thinurna a siam si thin. Engvang nge bawhchhiat a ni tlat zel alawm. Teh khian naupang i tir a, mami tui i thleng hi va chiah lawk ta i tia, a va kal a, a thlauh keh vek ta a. A thlauh keh vek khan a tirtu bawkin turaw rilru natna an hmang leh thin. Aw nang hi chu aw a ti leh thin ang deuh hian dan chuan Pathian thinurna a chawk tho leh thin. Thinur a siam thin tih hi a chhan chu bawhchhiat a nih tlat thin avangin kan fih em? Mami hi chu i fel lo thin mang e aw a ti a, a tirtu bawkin na ti leh thin ang khan dan min petu Pathian hian bawhchhiat a nih ve leh na ti thin a, Eden bawhchhiatna pawizia a lo lang leh thin a ni. Eden huanah khan hliam kan tuar tlat a, chak lohna ruk kan lo nei tawh tih hi Pathian thu a lo ni e kan ti a ni. Hei ha! Chuan Galatia lut leh ila, Galatia bung hnih chang 21 dan chungchang ngawi ru aw tih a zawn chhung ka rawn sawi lawk nge. Galatia hi i chhiar i chhiar chuan thu taka harh tawh thung hluai let leh ho an nia, a tawngkam pawh en a. Nangni Galatia rama mi a te u a ti tawp mai em kha? Tunge dawi chu a ti tawp tawp mai ni. Mi a te u hain tih chu na ve tak chu ni. Kan hrilh tawh ang chanchin tha ni lo re re chu tu pawn rawn hrilh rawh se. Keimah pawh ni ila van a van tir ko pawh ni se an tha deuhin awm rawh se ti tawp mai ni. Khawngaihna engin a phun tawh pawl ah hian khaw danga zin hlan ah anmahni zinga ta kha serh kan tan ve a ngai, dan sawm pawh kan zawm ve a ngai ti an la awm leh ta tlat a. Kha tak kha pawl an ral atang lehkha rawn thawn ta a ni. Ka sawi tawh ang ni lo re re chanchin tha chu tu ang pawn rawn sawi rawh se. Vana van tirhkoh pawn sawi se, keimah pawn rawn sawi ila, an chhe dawngin awm rawh se. Galatia rama mi aa te u, tunge dawi che u? Tawp mai ni. Chu chu a chhunga thu kan zir hmain kan sawi lawk a nih chu. Han chhiar rawh le. Pathian khawngaihna chu ka bawh bo lo ve. Dan avanga felna a awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang. E, fia chu a fia ve e, kha ai fia chu har a ni. Dan avanga tiang u le. Felna awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang. Min dan zawm avanga mi fel a nih theih chuan Isua thi a lo tul hleinem a tihna a ni. Chiang em? Chuvangin ani chu a lo fel khawp mai dan a zawm a, a tan Isua thi a tul ve lo tih hi khawvel an awm em? Awm lo. Kan zawm ve thei ni titute pawn an tih ngam ka ring lo. Kan zawm loh te chuan ngang e min pek ang titute ho pawhin an tih ngam ka ring lo. A inkung kaih thlawt lo a ni tih hi Pathian thu a ni tawp mai. Pastor Sai Aithanga phei chuan ten a ti a, Mihring thil tih leh chhandamna chu thil intu lo tak a ni a, tlawng vuak a mat dap ang a ni a ti a ni. Tlawngah sangha vuah ila matah thi dap ila kan kan hlawhchham viau mai te a ni e. Chu chu tlawng vuak a mat dap ang tih chu Mizo tawng upa tiraw thil in tu lo lutuk sawi na a ni. Chuvangin dan avanga fel la awm si chuan Krista chu thlawnin a thi a niang asin. Min dan zawm vanga thiam a chang a nih theih ngat chuan Isua thi atan a tul reng reng hleinem tih hi Pathian thu a ni. Ṭiah ṭiah mai na kan zawm ve thei ti ho hian ngaithla ṭhin se ka duh ṭhin mang e aw. In ngaitlawm tak chuan ngaithla ve se chuan an harh awk chu ka ring ve a ni. Rom ti lawk teh u. Bung sarih, chang 14, dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si. Kerawh chu tisa lam a mi sual bawi hralh tawh ka ni. Dan chu thlarau lam thil tiraw? A zawmtu tur kha tisa lam a mi a ni em? Sual bawi hralh tawh ka ni. Thil ka ti a ngaihna ka hre lo. Ka duh zawng ka ti lo a, ka duh lo zawng ka ti leh si thin. Ti hmiah hmiah mai a ni. Dan chu thlarau lam thil tih awmzia chu Pathian ka ngei atanga chhuak a ni tlat. Thlarau lam thil a ni a, a zawm tur chuan thlarau bawk a tul a niam kha. Tisa lama mi sual bawi tan, hrala tawh tan, hralh tawh tan zawm chi a lo ni lo ve tih Pathian thu a ni. Galatia bung hnih chang 21 maw tun kha kan thlen kha. Tichuan bung thum chang sawm en leh rawh le. Chang 12 zoin. Dan thil tia awm apiangte chu an chhe hnuaiah an awm si a, dan lehkhabu-a thuziak zawng zawng anga ti tura awm reng lo apiang chu an chhe dawngin an awm thin tiin ziak a ni si a. Tin, Pathian mithmuhin tumah reng dan avanga thiam chang an awm lo tih a lang reng a ni. Aw tawk e. Pathian mithmuhin a ti tiraw? Tumah dan avanga thiam chang an awm lo tih a lang reng a ni. Ti tawp mai a ni. Dan thil tih awm apiang chu an chhe hnuai an awm thin a ti tawp mai. Engvang nge kan tih chuan i zawm chuan mal ka sawm ang che chauh a ti lo, i zawm loh chuan an chhia ti tlat. Chuvangin dan kha min zawm a tum tawi tawi chuan an chhe hnuaiah a inhnuk lut leh tihna a ni. I zawm chuan mal ka sawm ang che tih ah kha chuan lo tawp mai se a pawi lo. I zawm loh chuan an chhia a lo ti kher kher a, dan lehkhabu a ziak ang zawng zawng a ti tura an awm lo apiang chu an chhe dawng an awm thin tih ziak a ni si a. Chuvang zawm tum tawi tawi loh kha him ber zawk Pathian thu. Zawm tum a thatna ve thung chu kan tlak tlai loh zia hre turin a fiam, khawngaihtu ka ngaih zia hre turin, khawngaihna ka mamawh zia hre turin zawm tum chu a tul a. Mahse thiam chan nana hman tum erawh chu a kawng pawh a lo ni lo. Pathian min pek dan pawh a lo ni lo. An chhe dawnna a lo ni zawk e ti hmiah mai ni. Kan ti a ni. Ṭiah ṭiah mai a le. Le bung thum chang 19 Galatia tho. A nih loh leh engtizia a dan chu awm nge ni le? Bawhchhiatna hi sual a nih tilang fiah tura thutiam belh chhahna a ni a, thutiamin chi thlah a tih lo kal hmaa hman tur van tirhkohte hmanga palai kuta tih ngheh a ni. Tin, palai reng reng mi pakhat lakah palai a ni ngai lo ve, Pathian erawh chu pakhat a ni. A a nih loh leh dan chuan Pathian thutiamte chu a do dal em ni le? Hnai lo ve, dan mi tinung thei reng pekin, dan mi tinung thei reng pek in. Pekin. Pekin a awm a awm tawh si chuan felna chu dan avangin a awm ngei tur a ni. Nimahsela, Isua Krista rin avanga thil tiam chu a ringtute hnena pek a nih theih nan Pathian lehkha thu chuan sual hnuaiah engkim a khar khip ta vek a. Nimahsela, rinna a lo thlen hma khan rinna la lang tur atan khar khip a dan hnuaia ven kan nih kha. Chutichuan, rinna avanga thiam kan chan theihna turin Dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni a. Aw, a tawk rawh se aw. Rinna avanga ti rawh u le. Thiam kan chan theihna turin dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni. Tui vanga ka fai theihna turin darthlalang chu tui lam min pantirtu a ni. A nem kha. Darthlalang tel lo chuan ka hmai dum ka zahpui thiam lo. Ka hmai dum ka zahpui thiam theihna tur leh tui hmun ka pan thiam theih nan darthlalang chu thil tangkai tak a ni a. Mahse darthlalang chuan tui hmun min pan tir kan ti na chu kan va faipui tak chu darthlalang nge tui tui a ni. A niam kha chhandamna tak hi chu dan ah a awm chuang lo, khawngaihna ah chauh a awm a ni. Dan chuan khawngaih ka ngaihzia min hriat tir a, khawngaihtu ka tul zia min hriat tir a. Chu min hriattir kha khawngaihna tak chu kan dampui tur awm chhun a lo ni a. Rinna avanga thiam kan chan theih nan dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a ni. Tui avanga ka fai theih nan darthlang chu tui min pantirtu a lo ni. An fiah mai em? Darthlang ang chiah a lo ni e tih hi a zahthlak lo khawp mai kan ti a ni. Darthlang lo chuan zahpui awm takin kan vak kan vak thei ve tlat tih hi Pathian thu a ni. A nih lo leh tawh ule. Dan chu engtizia a lo awm nge nih? Bawhchhiatna hi sual a nih tilang fiah tura thutiam belh chhahna a ni. A sawi tum chu Paula kan zawm thei lo i ti i tih si chuan engah min pek reng reng ti duh pa an awm thei tihna a ni. Paula buai lo, buai tura veng tihna a ni. Chuten ti mai suh, unaupa, bawhchhiatna i sual a nih tilang fiah tura thutiam belh chhahna a ni. I bawhchhiat apianga i sualzia ti hriat tir tur che leh tih lansak tur che a pek i ni e. Thutiam in ti rawh ule. Chi thla a tih. Lo kal hma a hman tur. Vantirhkoh te hmanga palai kut a pek chhawn a ni. Thutiam in chi thla a tih lo kal hma a hman tur tih awmzia tak chu Pathianin Isua min pek hi a tiam daih tawh. Khawi enge a tiam kha aw tih chuan Genesis ah khan mihring a hnawh chhuah dawn ni khan a tiam tlat. Nang leh hmeichhe ka indo tir ang cho a, a tiam kha. I thlah te leh a thlah te pawhin la indo ang. I thlah in a ke ar tui a chuk thitling ang a, hmeichhe thlah hian i lu a vaw thitling ang a ti tlat a ni. Thu tiam a ni. Hmeichhe thlah tih chu Isua chauh a lo ni. Mipa tel lo tur a pian. Kha kha lo rul a mawi ka til tuk a aw. Thu tiam in chi thlah a tih lo kal hma a hman tur. Isua Krista a taka khawvel a lo kal hma a hman tur chauh a lo ni dan sawm hi. In fiah mai em? Lo kal tur Isua min ti mamawh thiam tur a lo ni e. Tehkhin nan doctor lo kal dawn a, a lo pawng kal mai ngai lo tur a hming thang chin hi chu lehkha a lo thleng a. Lehkha kha dampui tum ila a fel em? Fel lo. Lehkha kha dampui chi a ni lo a, lo kal tur doctor ka mamawh thiam theih nana pawimawh a ni. Lo kal tur Isua kan lo hmuh vat theih nan, kan lo dawr vat theih nan, a khawiahna kan chan vat theih nana dan hi min pe a ni zawk. Miin a bawrhsawm zia hriat loh chuan doctor lo kal a nghakhlel ang em? Nghakhlel lo ang tiraw? A bawrhsawm zia a hriat ngat chuan, a chak lo zia a hriat ngat chuan doctor lo kal tur a nghakhlel ngawt ang. Chuvang kan sual zia kan hriat phawt hian lawm mi Isua lo kal a tulna a fiah em? Lal Isua lo kal a hlutna pawh kan sual zia kan hriat phawt hian a ti hlu bik tih hi. Chuvang kan sawi dawt dawt mai nge Kalvari tlang ai Sinai tlang hi upa daih zawk. Sinai tlang hi anga inpuan dana hman phawt kan tih chuan Sinai tlanga i sual zia i hriat phawt loh chuan Kalvari tlangah tan man i awm hlei nen. A dik em? I tan Isua thih a tul chuang hlei nen, i chhawr tangkai dawn tlat lo alawm. Chuvang Lal Isua'n mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lo a tiam kha. Mi sual te lam tura lo kal ka ni zawk a tih taka hi ka sual zia ka hriat tir hian Isua lam duh zawng tak ka lo ni zawk tih kha Pathian thu a lo ni. Kan fel ve tur a ni kan tih kan tih pawh hi e Isua lam duh loh zawnga ka insiam vang a nia. Anin mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lo a ti a, keinin kan fel ve ngai ti tlat a. A lam duh loh zawngah hlir kan innih tir a ni tih hi. Chuvangin dan sawm hi a tangkai lo a ni lo, tangkai lutuk. Paula phei chuan dan chu thlarau lam thil a ni a ti tawp mai a ni. Dan chu thlarau lam thil a ni. Kei erawh chu tisa lama mi sual bawi hralh tawh ka ni. Khawngaihna lo chuan che tur lam ka awm lo ve tihna a ni. Doctor thiam tak a lo kal dawn tih lehkha a lo kal hian mi bawrhsawm ten nge pawimawh ti thin mi hrisel ten? Mi bawrhsawm ten a niam kha. Chu lo doctor lo kal tur chu an nghakhlel em em dawn a ni. Chutiangin Isua hre theuh si a, kan sual hre lo te ai chuan kan sual zia hria ten Isua hlu an ti bik tih hi Pathian thu a lo ni reng e kan ti a nih chu. Ṭiah ṭiah mai a. A pawimawh thlawt a ni. Khawngaihna ngawt lo chuan beisei bo i ni. Che tur lam i awm lo tih hi dan a ni. Galatia ti leh teh ang. Bunga changli nangni dan a thiam chan tum teh u. Krista nen i inthen ta. Khawngaihna chu intluksan ta. Nangni dan a thiam chan tum teh u, Krista nen inthen ta. Khawngaihna chu intluksan ta. Galatia ho hun lai hian i piang thar tawh mah la dan zawm a ngai tih an awm tlat a. Paul an la ti lutuk a, nangni dan a thiam chan tum teh u, Krista nen inthen ta. Khawngaihna chu intluksan ta. Isua nena inthenna hi zu leh sa chauh a lo ni lo. Infiam hle em? Min dan a thiam chuan a tum tlat chuan Isua nen a inthen der tihna a ni tih hi Pathian thu a ni. Rinna avanga thiam kan chan theih nan dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni tih awmzia tak chu Isua Krista khawngaihna rinna avang ka dawn theihna turin dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni. Darthlang chuan ka hmai dum min hrilh lo se chuan nilengin zah nachang ka hre lo thei a niam kha. Ka vak ka vak ang a, tui pawh ka pan miah lo ang. Mahse tui hmuna ka pan a tui vanga ka fai theih nan darthlang a lo tul reng mai. Darthlang hnathawhin tui min thlen a, tui hnathawhin ka faipui a niam kha. Dan hnathawhin Isua min kawhhmuh a, Isua hnathawhin min chhandam. An chiang em? Khati khan lawm Pathian thu chu lo awm der le. Kan ti a ni. Hem hem mai na. Tikhan dan tan chuan kan duh tawk ang. Lalpan ram a tih leh naktuk zanah subject thar kan lut leh ang a. Khawngaihna kan tih tak hi khawi atanga teh tur nge, engtia dawn tur nge lo ni. Johana chuan dan thu Mosian a pe a tiam kha. Khawngaihna leh thutak Isua Krista vang lo awm a ti a. A ziah danah pawh kha chik la, dan thu Mosian a pe phawt. Khawngaihna leh thutak Isua Krista vang lo awm ve chauh a ni zawk tih hi. Dan hi nangmah chhandamtu che ni lo mah se, chhandamtu tur mamawhna chang i hriat theihna turin pek i ni e. Khawngaihna ngawt lo chuan meidil bak phu i nei lo, kawng dang i nei lo tih dan sawm in hriat tir che a. Pathian lama lut tur leh sual tlansan turin theihna i nei lo. I sual chauh ni lo, i chhe lei let der a ni. Kan sawi lawk lo rawng e, suh a tih lama piangah tawrh kan tui tlat, rawh a tih lamah tawrh kan hlawhchham leh hleuh, a mak lutuk. Nangmah in hmangaih i veng te pawh i hmangaih tur a ni tih hi dan sawm khaikhawm nan Lal Isuan a hmang teh reng a nia. Mahni in hmangaih ang hian veng te kan hmangaih hmel em? Ai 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 tharum a baih chi a ni em? A ziak ang hian han ti phawt ila kan tih lan a ziak ang a titu te lah rul te u a ti bawk si. Awmzia a lo nei lo tlat mai ni. Ka biak inhung chhung kawt lai rai tu phut chauh a tih pawh khan inkhawm ngai lo a hau tel lo. Inkhawm si a Isua nei chuang si lo. Inkhawm a ta a a awm thei a ni. Inkhawm a ta a ka ti mai kei chu. Inkhawm ngaih tha, inkhawm chhan Isua nei chuang si lo. A nem kha a awm thei. Inkhawm kim lawm man la meidil kal tur tho si hi ka hre hnem khawp mai. Pathian thu a ni e. Chu chu i chanchin chhiat zia hriat theih nan mi bawrhsawm te chauhin tawrh doctor ngai a dik em? Mi sual nia inhria te chauhin tawrh khawngaihtu ngai kha kha Pathian thu kal dan a lo ni re re kan ti a ni. Lalpan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa, indona thianghlim in buatsaih saktu Hnehtu chu hneh chung zelin zan inthlengin kan hnenah inpuang a. Zanah pawh nunna taksa i ngaihdam chawp kal tlangin i thu tak min hriattir phal a. Heng avang hian a tharin lawmthu kan hlan a che. Rithei a kan sawi kan bang thin a. Ri lo si anga lang fiah em em a thusawi teitu Thlarau Thianghlim khan khawngaih takin min chhunzawm sak mawlh teh ang che. Naktuk zan thlirin leh beiseiin kan bang ang a. Kan thlir leh kan beisei chu naktuk zan ni mahse kan kut a awm ve lo a ni. Kan nakin mai awm dan tur pawh hre loin tur kan thleng a ni lek zawk a. Tha min tihsak zawn theuh leh min duhsak zawn theuh tih puitlina kan awm zel theihna tur leh tih hlawhtlin leh hlenchhuah kan awm zel theihna tura hmabak eng taka min la chansak zel tur che in Lal Isua Krista hming thianghlimin i kutah ka inkawl tir e. Amen.